Chibai ule, October ni 17 a ni a, tun tum chu thu thar ni lo, history lam ngaihnawm em em mai, Mossad ho phuba lak dan kan ngai thla dawn a, he thu buatsaihtu hi Pu TK-a a ni. Munich, Mossad ho phuba lak dan, khawvel sorkar tin mai hian ram venhimna atan leh tul dang atan enthlatu pawl, spy agency, hi an nei deuh vek awm e. Hetiangah hian America bawk khu a phuisui pawl ber an ni ngei ang. Cold War vanglai tak tak, 1945 atanga 1990 inkarah phei kha chuan agent nuai hnih chuang an tir chhuak reng niin an sawi. Russia pawh khan a nuai tel teh meuh a tir chhuak ve bawk a. Heng mite hian agent an nei leh chhuang a, mi tam takin sorkar thuruk hralin ei an zawng a, sang tam takin an thih phah bawk a ni. Khawvel enthlatu pawl zingah eng sorkar chhawr nge rintlak ber ti ta ila, Israel Mossad ho bawk hi tlar hmasa luah tur an ni leh pek ngeiin a rinawm. Indona vawi duai lo an hmachhawn tawh a, an chak zelna chhan pakhat chu an intelligence ho vang khu a ni. Kan hriat fo tawh angin kum 1972 August ni 26 atanga September ni 10 thleng awh turin West Germany Bavaria State khawpui pakhat Munich-ah khawvel infiam mite kutpui Summer Olympic vawi 20na chu nghah a ni a. Khawvel sorkar 121 atangin infiam mi 7131 an fuan khawm a. Israel ram pawhin infiam mi mi 15 a tir ve a ni. Buaina bul, 1948 Israel independent dawn khan UNO-in Palestina ram chu Palestine, Arab leh Israel ten inphel tur khan ruahmanna a han siam a, mahse Arab lam hian an pawm lo. A vai a neih an phut tlat a, Israel chuan independent chu a puang ta tho a, chutia Israel ram thar lo piang ta chu nuai bo leh nghal theih an inbeisei tlat a, indona puitham tak tak a thleng chho ta reng a ni. Mahse, Arab lam hi an tlawm chho ta zar zar a, inthahna rapthlak tak takin a zui chho a, Palestinian Liberation Organization pawl chak tak a ding zui a, Arab ram tangrual ten sum fai leh ralthuam hmangin an pui char char mai a, he pawl PLO hnuaiah hian pawl te nau zawk a piang chho ve reng bawk a, 1970 September thla khan Black September Organization hi din a ni a, PLO ah pawh a duh rum pawl leh firfiak bik tak an ni. Chutia tluang taka Olympic Games neih a nih mek lai September ni nga ah chuan Black September member nia inchhal misual rual pariat te chuan Israel infiam mite chu an thlennaah luhchilhin pakhat an kap hlum nghal a, midang chu an hreng ta a ni. Heng misualte hian Israel rama an thian Palestine lungin tang mek mi 230 te chu chhuah an nih loh chuan Israel infiam mite chu thah fai vek an nih tur thu an puang nghal a. Hemi thu Israel sorkarin a lo hriat hian Black September, BSO, thil phut chu tihhlawhtlin an tum lo nasa mai. Israel commando te chuan chhanchhuah dan tur an ngaihtuah nghal char char a, mahse German lam hian Israel lo inrawlh chu an rem ti ta awzawng lo mai le. Enge maw tia thlem heuh heuh a man vek emaw kahhlum vek theih an beisei ve tlat mai a ni. Tih dan tur hre zawk Israel enthlatu pawl te chuan ngawi rengin an lo thlir ta ringawt lo thei lo. Misual ho chuan Israel mi pakhat chu an that leh a, Arab ram khawi hmun berah emaw thlawh chhuahna tur thlawhna an demand nghal bawk a, German police te chuan rem tiin thlawhna tum hmuna lo kahhlum vek dan an ngaihtuah ta a, mahse BSO lam hian police ho thil ruahman chu an man chhuak thiam tlat. German police ral sai thiam te chuan misual zinga panga chu an kap hlum mai a, pathum chu an man ta bawk. Mahse Israel infiam mi an hren te chu an that fai phiar thung. Israel sorkar hruaitute leh mipui mimir reng reng chu an thinrim lutuk hi an puak keh lo chauh a ni ber mai. Olympic Stadium-ah chuan Israel infiam mite sunna hun lungchhiat thlak tak chu hman niin Olympic flag leh sorkar hrang hrang aiawhte chuan an flag chu a ngul chanve ah zarin an ngui nguai hlawm mai a ni. Arab sorkar tam zawkte erawh chuan eng he huah mah an ngai lo aniang. German police ten an kah hlum te ruang pawh Libya lamah ropui takin an lo hmuak a, sipai chawimawina famkim nen vui liam a ni. Cuba chu Israel Prime Minister Golda Meir thinrim lutuk chu a tawng hlei thei lo hi a ni ber mai. Phuba lak dan tur ngaihtuahtu pawl a din ta rum rum mai a, he committee hming atan hian Committee X a vuah a, member pawh an hraw hreih hrawih ngei mai. Khawvel huap pawha General ralrel thiam hmingthang leh Defence Minister ni mek Moshe Dayan, General Aron Yariv te leh Mossad Director Vizamir te chu a khaipa an ni. Kum 20 lai awh tur he operating hming atan hian Operation Bayonet emaw Operation Wrath of God vuah a ni a, September ni riatah chuan Israel fighter bomber rual chuan Lebanon rama Palestinian hmunpui te chu an han bomb alh nghal hum hum mai a, Palestinian mi pawimawh 200 lai chu an han suat ta phawt. Sorkar tam tak chu ni se phuba la tawk ta ah an inngai ngei ang le. Mahse Israel hotu lian te thinrimna chu a alh chhuak dawn chauh hi a lo ni. An infiam mi te thlabar mang ang rapthlak taka thattu la dam te leh he pawi khawihna a inhnam hnawih dek tawh phawt mai chu um zui char char a, remchang hmasa berah lainatna tel miah lova thah ve hmiah hmiah mai chu an tum zui ta a. Heng an ruahmanna kengkawh tur hian kawng hrang hranga thiamna nei a hranpa ngata tual thah dan zir ngat te, enthlak hna a mithiam chungchuang te, bomb chi hrang hrang siam thiam leh silai tuk chawp awlsam taka han siam mai thei chi mi 15 an han thlang chhuak phawt a, khawvela enthlatu pawl tha ber hmun hrang hranga inzar darh Mossad ho leh commando tha ber ber te nen an thawk ho dawn a ni. A hmasa berah chuan he pawi khawihna a thluak bur ber nia an hriat Ali Hassana lo hriat ngei ngei turin thu chhuah rum ra tak mai an han chhuah phawt a, an thah tur list 20 an han thlang chhuak fel phawt a, hlet an chhuah tan ta a ni. October ni 16 1972 a ni a, Rom khawpui khawlum huam huam mai chuan PLO palai hmuna hnathawk te chu a chawlhtir chuang lo. Chulai hmuna thawk PLO representative in Italy Wail waiter hnathawk khaw lam chuan restaurant a a inhnawh puan hnua in lam a pan mek chu mi pahnih hian an zui ru zel a. Wail waiter a ngaih tha lo a han hawi let chiah chu pistol vawi 12 lai a ri ta dawt dawt mai a, a tlu hnawk a tho leh tur a awm lo. A zui ru tu te chu an bi bo nghal a. October ni 29 1972 ah Black September pawl mi pathum ten German khualzin phur Lufthansa flight 615 hijacking Munich Olympic in thahna a German police te man an thian te mi pathum zel tang mek tlan chhuah nan an hmang ta mai a. Heta German sarkar thil ti dan hian Israel a ti thinrim leh zual em em mai a, pawi khawih tu te chu Mossad pawl te chuan an zawng zui char char zel a. An target pahnihna chu France rama PLO hruaitu Mahmoud Hamsari a ni ve thung. A thlenna hotel a chenna inah chuan mi pahnih an lut ru phawt a. A telephone dahna hun mawi thinga siam chu a thla lain Israel rama an han thawn te te a, a ang chiah a siam bomb phum ruk sa Israel mistiri te siam chu Paris ah an thawn lut ve leh a. Mahmuta inah chuan lut ru lehin telephone stand chu an thlak thleng ta a ni. December ni riat 1972 ah chuan journalist pakhat hian a rawn phone ta a. Hello, hello, journalist ka nia, Mahmud Hamsari a ni em aw? Aw ni e, Mahmud Hamsari ka ni e. Enge ni ta? Bomb chu a puak nghal dur a, damdawi in lamah tlanpui nghal a ni na a, a thi ta tho. A hma hian chanchin bumi te hma ah Munich thil thleng wanga engmah hlauh a neih loh thu a lo sawi tawh a ni. 1973 January ni 24 chhun pachanga ngat Kupra ram Nicosia khawpui Olympic Hotel a thleng mek. Jordan mi Hussein al-Bashir-a thlenna room-ah chuan mi pahnih bawk an lut ru leh a, a mutna khum chu a hriat lovin an lo singsa vel a ni. Bawm chak zet mai an phum hnu chuan an chhuak leh ta a. Zanah chuan a room bul chiah thleng pa pakhat nen inbiain sikret hreh a tum a, mahse a thenawmpa Mossad chuan duh lovin hawihhawm taka an inmang tha hnu chuan a mu ta a. A thenawmpa in khawnvar a herh thim chiah bawmna em em mai a puak ta dur mai a, a thawkna bawk a niang, thenawmpa pawh hi a thi lo chauh a ni e. Bawm puak chuan siling thlengin a vawrh darh vek a, iron rod ah te chuan a mihring taksa bung a inkhai uai hnuang mai a, hepa phei hi chu KGB agent niin an hre nghe nghe a ni. April ni ruk, sangkhat zakua 73 a lo herh chhuah meuh chuan Paris khawpui motor inhnawh tawt mup mup karah Basil Al-Qubaisi, American University of Beirut-a law professor ni lai chu Mossad agent pahnihin pistol ri thup chiin vawi 12 ngawt an han kap leh a. Hetia hlet an chhuah chhoh mek lai hian Israel agent ho chu rinhlelh ruk ni thin mah se kut man chiah a awm ngai si lo. Thil chhut mite chuan tu tak chu that leh ang maw tiin an lo thlir ringawt mai a ni. Mossad ho target te zinga mi pawimawh pathum te chu Beirut khawpui chhung nasa taka venhimna hnuaiah an awm mek tih an chhui lut leh ta a. Heng mi pathum te hi chu Yasser Arafat tih loah chuan PLO hruaitu lawk pathum Mohammed Yasaf Al Najjar, Operation Leader, Black September, Kamala Atwan, Israel beihna lama mawhphurtu, mawhphurhna latu ber, Kamal Nasser, PLO spokesman te an ni. An veng nasa em em mai a, hmun tin maiah puak rang keng an tei sup sup a ni ber mai. Nghatah dap ang leka han pal liam mai chi chu an ni dawn lo tawp mai. IDF commando lam inrawlh a ngai dawn a ni. IDF hnuaia sipai pawl tha bik Sayeret Matkal, Shayetet 13, Sayeret Zanhanim te chah luh an ni ta. An commander pawh a hnu lama Israel Prime Minister lo ni ta Ehud Barak kha a ni nghe nghein an sawi. 1973 April ni kaw zanah chuan Israeli Navy missile boat nen lawng sipai hmunpui Haifa atangin an rawn thleng ta rup mai a, he inbeihna hi chu pui tham tak a ni. Commando ho chu hmeichhia angin an han inthuam hmasa phawt a, Palestinian sipai nula rawp ve tak tak te chuan an lo nuih vei vur vur hlawm a, mahse an han en chiang a, Muslim ten an huat em em tuai niin an hre leh deuh nge an phawk ta hru hru hlawm a, commando ho hnute lem kar atang chuan puak rang dawt a rawn lawr zawk a, an thal ta phawk phawk mai a, an ri ta rum rum mai a ni. Darkar chanve lekah chuan Palestinian za lai an thi hman. Israel lam pawh pahnih an thi ve a ni. Hemi tum hian kan sawi tak mi pathum te pawh khi thah an ni a, Lebanese police pahnih leh civilian pali an thi tel bawk a ni. Paris-ah bawk 1973 June ni 28 ah Algeria mi Mohamed Boudia, Director of Operation for Black September for France, thir thingrem chhunga bawm perek leh nut ball rit nawlh khawpa hnawh muk chu a car seat hnuaiah dah a ni a. Thlamuang taka a khalh laiin bomb chu a puak ta. A darh hneh viauin an sawi. Hetia Palestinian mi pawimawh an thi ta pheuh pheuh mai hi Israel sorkar ruahman ngei a nih ring an tam hle. Mahse, tuma an sawi chhuak lo. Hetia tluang taka phuba an lak mek lai hian 1973 July ni 21 ah chuan Mossad enthlatu pawl te chu an che sual ta tlat mai. Thah hmasak ber tana an duh ngawih ngawih Ali Hassan Salameh chu Norway lamah tlan lutin an hria a, khawte reuh te Lillehammer-ah an chhui lut ta ngei mai a. Ali Hassar Salameh ni ngeia an hriat chu a nupui nen an cinema en haw lam an lo kah rawn teh reng a, a pawi thui ngei mai. He pa hi Moroccan lam mi waiter hna thawk a lo ni si. Hei bakah Norway police te chuan an tlan chhe tur airport ah an lo man der mai leh nghal a, hetiang hian Israel phuba lakna kal mek chu khawvelin a lo hre chiang ta a, sorkar tam takin an sawisel a, mahse Norway hian an mi man te chu tualthah thubuai awrh tir mahse rei lo te ah an chhuah leh vek. Thil mak tak a ni, Mossad te hi an che fuh reng bik lo. Agent pakhat pawh hotel pakhatah Norway mi nia hriat nula pakhatin a that a, he nu huaisar ve tak mai hi Amsterdam-ah silai siam chawp hmanga kah hlum a ni. Israel sorkar chuan operation neih mek chu chawlhsan rih turin thupek a chhuah ta rih a ni. Chawlhsan, chawlhsan lo. Hetia Israel sorkarin thupek a chhuah hian a chawlhsanin arbawm hnang an hlaisan ta mai mai tihna a ni awzawng lo. Ram dang sorkar hmaizah vangin a hming lekin thuchhuah an siam lek fang a ni. Sangkhat zakua 74 January thlaah Mossad te chuan information an hmuh angin Switzerland an pan leh ta a, an thu hriat dan chuan Ali Hassan Salameh leh PLO hruaitu thenkhat biakin pakhatah an inhmu dawn a ni. January ni 12 ah Mossad agent pahnih te chuan biakin chu an luhchilh ta a, mahse Arab hel Silai keng pathum chauh an va hmu a, pakhat chuan a silai a rawn lek kang dawn a. Mossad te silai a ri nghal tuar tuar a, an pathum chuan an thi nghal a, biakin chhung chu an han dap vel a. Ali Hassan Salameh chu an hmu ta rih lo a ni.